Pasal tha sang ruma bungruk na ziak tu Vincent pachuau pasal tha bonglu ta chuan gin zapau tongri arefel man or tia achem chu aron vai chuak zoka rangzet hian asot son ngal boka gin zapau chu lo eu zokin a mai thoi thua ka chemin apel fel chia tia din marle zok pa hian achem chu avai chuak ve pu maya fuero nei lem lo anin hlau lo dun boka an chem chu an vai phe chuak dun zok ko zoka an thiama in chen bok nen atu ma chu an la in tok fu thailo lungchin tlangwal le mi puite po an tam to kher mai an pasal tha tran na au thom po aring hel hel to le bok pasal tha bonglu ta chuan a chem vai chuak popin a thel tia hriat rual chuan rangzet hian avai let le ngala gin zapau chu lo personin a him le man tlat pasal tha bonglu ta po chuan asa fu lo reng aring lo ma se fu tlat si lova makati deuti a mela po alang hialani gin zapau chuan kha kema ve to ti paina han po ve ta tak tak mai chu pasal tha bonglu ta po atol rok rok mai ani gin zapau chuan a chem vai lai chu top san thutin akun zoka malama sot phei pa in a chem chu avai kual ngal pop bok pasal tha bonglu ta mal pui chu akaw ta hak mai a trezui that maya gin zapau chu ranglu tuka ding chuakin azuang vir zoka a chem chu avai phekual zui popa asat fu lo ti a hriat rual chuan thu niam le ngalin a chem chu avai kual zui le pu mai pasal tha bonglu ta chu thing thi ngal nokin din suale atum poin a keding lam chu aring hlei thei ta tlat lo gin zapau chem vai chua khan a kai za tha a chat mana lo ni pasal tha ro tu ka chuan a thian pa chan chu chaw jok ti hria in e khai a to ke nun na in lak sak khera zong a thalofe nun na hi tu man kan in pethei bok si lo ti in pasal tha bonglu ta ma a chuan hriam po hum lo hian aron ding ta mi mai gin zapau po chuan a tha e ti khan nun thazok nei lo zir tong che ti in akal son ve mai boka heti lai hian thil tlang lama po doi thiam lal bukile an pasal tha te lo kir le awang chuan enge thil thleng zel ngai changin mong kon lama bengan do de urang thina chin ngai chang tur po tlangwal an tir chuak fo bok thom dang lam te chiam hriat an nei thelo thil tlang lal sai khu ma chuan akhua in beng belta doi thiam lal buki hna chuan I doi chu re ta ti na emni mong kon lal thi thom po hriat tur am mi lo chule a han tia lal buki chuan lalpa a thi mai lovang ma se shom tur reng reng in a huna chir liam don ani alo ti fa thunga lal sai khu ma chuan a han ngai tu a chianga bungat ngatin ole a thae chu ba ka phu balak na hlotling om chuang lo ti hian ngoi chu mi la min tha chuang mai mai don bok si lova ka u that tu nge chuan she omin hun lo chir liam ve to ro se lung oi mel za thian atita au pa te poin an pompui viu ani an lo bu ve ngat mai lal bu ki chuan lalpa khatin ngai ti thangot chu an lal tu pa kha ka doi chak ber poin angam tlat lo maya ani khan engki malaron sui chuak lovang ti a soi thei mi alovania chu wangin mong kon lama hian akha tokin chin ngai ventur tir chuak zau zau la a that karing a han ti chuan lal sai khu ma poin chung ta chu thil har po ni lo chu lo ti mai in angai thu takte sim lo ti a hoi hera a chiang hle hun po liam vezelin lal thang lian a po pumna in a tha to meulo chuti na kala in anu pui lian veli in thiar tur atlu suala kumbi tam to ni boknen alum chiam maya bolpuin thei to pa ayan kol nuwa chuan chan thei lovina thitasi chu chuan lal thang lian a chu ati niam zual sawa lian veli thi atangani thumni zanlaya lal thang lian a poin a tha tu takianga chol turin jing vonzol apan vetani mong kon lal ro pui ni thin thang liana a han thi meu chuan ni poin diar akhim kul maya
Makdeu main athi ni hian ara kuang lofa. An ran vu te po choi pe re nganom lo. Ke shanga chu pu thi dana chuan alunga oilo hle maya. Doi manga ti hlum nge ani ti shema se. Tuin nge alaka doi chu mang tang. Eng wang nge ni ang ti chu chan na shiat lo zona akol ru rengani tani. Lal ke shanga chuan apu ruang chu kuanga urtura ni thu ahan soi chuan. Tlangval te po in phur takin kuang urna tur chu an buat sai ngal mupa. Kuang ur hi hau tak view ma se. An lal tanan ti thei nungani ti shia in. Tuma phun noi re nganom lo. Ninga le zan nga zet kuang an ur nu chuan. Lal thang lian ru rau chu lal in kiang loka. Dar bela khungin an phum le ta ani. Sang ru ma po apu thi na chuan naupang te mani se angong ve le ni ngei turani. Amit meng po ni dang zong ain apo zual bik ni inalang. Apa nena. Kapa. Thanate nen sava kan ve dona niya. Tin asayro kernen achuak ngala. Tuala amalo ngak chap tu achian tenen chuan dailaman pantahal hala. Kot chu an thlen chuan tlak veng naupang ngal zet mai. An ni aya ude uset lian zi kate hilo omin an kalpel don chuan an nui hak maya. Than pora chu hoi le tin min nuyam ni ahan tia. Lian zi ka chuan kalmai te alo tia. An kalmai done mon ti lain than pora chu alet peya. Lian zi ka ma atak chuan vadingin. Kan kalmai ange vatingotin akal ngal nal maya. Lian zi ka chuan ngayin eng tine motak hanti zui chudu view ma se. An zi nga lal fapa atel vetlat boksia. Rum zet hian amel zui vong ringota. Sang ru mate po ratlan sava an chan na tur chu thlengin. Sava po an lo chir nak maya. Sang ru ma thlang lam ahan hoi thla chuan. An thlang loka ama lo mel ran tu. Sapui pani chu amuta thu mai. Achian te chuan an muve empty ahan mel kuala. Tu manan muve lo tia siat chuan. Lau hau lo hian amel ve taran maya. Enge mo chen anin mel ren ron nuwa sapui pani chu. Thlang lama an liam thata zula. Sang ru ma chuan zui ve du na lian tak chu nei ma se. Achian ten om ve avangin azui du talafa. Makdeu main khang sapui nen khan in zom na nei tlata in siat na anayani. Chu wanga lau na pakhat ma nei lo po kha ni renga. Sava enge mo satan per thak nu chuan an hole ta. Kot chua chuan lian zi ka te chu lo la omin. Lian zi ka chuan than pora chu lo mel bing chatin. Nang kha. Ni china khan engei soi. Aron ti nga la. Than pora chuan. Ka se to mi alo. Kan kal mayange. Ti in kalpel mayahan tuma. Lian zi ka chu akal na tura tak lo dingin. Koi mo. Isava per thak chu kalau en. Alo ti tatlat mai. Sang ruma. Lian zi ka te kalpel to po chu ding chatin ale hoya. Lian zi ka le than pora chu athlir veteran mai. Than pora chuan. Sava per thak ilam ngai lo femni. Tin lian zi ka chuan. Trong lo khan han por thu e mete ahan tia. Than pora chuan. Per thave mai ro. Tin kalmaya han tum chu. Aip te huya alo man sak tatlat mai. Than pora chuan. Tharo. Ahan ti sapa. Lian zi ka chuan. Isava per thak ipor ma chu ka thalovang. Alo ti vetlat mai si. Chu ti lai chuan sang ru ma chu ron kal na in. Kan man mo de wa thla mai ta che. Aron ti vea. Lian zi ka chuan. Lalfapa lo in rol fasu. Alo ti muka. Sang ru ma chuan. I thla donem. Ahan ti lea. Lian zi ka la chuan. Lalfapa po ni se lau chay heklo. Asava per thak min mu ma chu ka thla don lo. Ati tlat maya. Sang ru ma chuan aip te a lai le asayro kher chu le ya da thla in. U lian zi min chawem. Ati tamay. Lian zi ka chuan. Lalfapa ini ya. Ke ni sual mi ni lo fe. Chaw thu a chuan ka chaw lutuk che. Alo tia. Sang ru ma chuan. Ani chuan in sualang. Ati bung le ngata. Lian zi ka chuan. Lalfapa kalmai te. Ahan ti lea. Sang ru ma chuan. Ivon lai khai thalo chuan ka poi soy ni. Ka poi soy tu chu ka sual mai thin.
a han ti le chu lian zi ka poina do thei ta bik lo aniang e naupang zokin min chau fo mai chu le tin sang ru ma chu ben tumin akuta ron vai chuak popa a beng fu lo chiang kher mai sang ru ma chu lo tong hnung satin lian zi kan akuta vai tlang chi a chu a nai thu ta asam thamin akuai kuna a hnunga achum ta zot zot mai chu vele than pora chuan alo chum ve ngala lian zi ka thian te po ron in rol ve in sang thiang ale zatlora po an ron tel ve ngal chat bok ko chualung do zola chuan an thiam tokin anin sual talai lai maya lian zi ka telam hi pangan nia tam zok ma se pasal tha tha zok na chu in sual dan po an lo zai hoi deuh zok ania chu ba ka sang ru male than pora phei chu an pa ten an lo zir tir zau zau to awangin an che zia po alang chiang hle lian zi ka chu nang deuh all chu in sang ru ma chelna tang chu na tal pi ta pia dewa thing tang ban rek tia vel tur sei vak lo chu charin sang ru ma vuak fu ngai tum chuan aron vai fur maya sang ru ma po lo person ve darin lian zi ka thing tang ron vai le chi chu lo kun niam san pa hian akut chuan lian zi ka kapa tak a han vai chho nge maya lian zi ka chu tra tuarin a thua a trap zui ngal hlap mai chutian ho tu pa ber a tra ta ka chuan midang te chuan tlan siat an han tuma ma sen ni ho chuan tlan tir mai an lo tum ha lo an sama thamin an hnuk let ngal hon mai sang ru ma chuan min la chawem tin lian zi ka chu alo la din chil ran maya akap dom ran chung hian lian zi ka chu ain ni deuh fai vin deuh thata min la chawem sang ru man a han ti le ta ka chuan lian zi ka chu ron hoi chuakin lalfapa katlome aron ti trial ruai mai chu than pora lo nui hukin tlom trial ve alo ti man mo le ngal anin sual chung khan tu man sang ru ma kha kutan thlak fu ve man lo aip te le sairo kher chu banin lian zi ka telam chu han hoya voi khat ma ke le ka thian te himin ti buai to sung cheu ka tel velo point ka thian te hi in ti buai tur ani lo in lo ti buai chuan in ina karon kalchil mi adon chewani chu lalfapa ka ni wang ni lovin sang ru ma ka ni wangin ka hril chewani chu ti na han vau chuya chu ta hoilet le to mi lovin kho chung chu an lu san ta ni kho chung an dai lu fel nu lok chuan an hnunga mi khual tlangwal som zet te hiron in zui lut ve in lalin chu an panding ngal chata sang ru man lal ina lu nu loka lu ron dil ve in lalin chung chu an ron dai lu ta lal ke sang a chuan mi khual te chu lo mel wangin kha khoilam mi tengin ni le a han tia mi khual zinga pakhat chuan a hma alal la upalo tak chu mel ran chung hian lalpa ke ni hi lal sa kholiana khuwa puk muna tanga lokal kan nia i khuwa hian tu emo mu kan du ni a han tia lal ke sang a chuan animo tu chunge mu in han du deuh chu le dam dap hian a han ti le chu pa bok chuan a hming chu thua mania man dewa lungchin lama po azin chua to kha lo ti vele thuain lal ke sang a chuan thua mo eng thua nge mo mu in han du chu le a han ti dam le tapa amit meng chuan chung ho chu a chi khle chu pa chuan kan lal thu kenga local kan nia enge mo han soi pui lok kan du ni alo ti le maya lal ke sang a point chik lu tu ka zo kual chiam ai chuan bi zui deuh tha zo ka a hriata wangin ani chu mole ka pasal tha nia tlanga pa khana hruai don cheu nia ma se khuwa in om chung chuan in ral thuam te kha heta dari ula thang ati tatlat maya ni ho tan po hnial chi ni heklo phurlo tak chung chuan an ral thuam te chu an da ve ta sapa an da kim hnu chuan thua mate in lama tlangau pa chuan a hruai zui ta ni thua mate nan han thleng chu thua mate una po lo am kim thapin mi khual pa chuan in tinel om tak hian atu ber hinge pasal tha thua ma chu ni cheule ke hiro tu ka kania puk huna tanga lokal kan nia
hantia chuama chuan khai pasal tha hanti turpo kan ni lo hi keima hi chuama chu kan ye engen du hanti in ro tu ka chuan nia han soi ngal mai la lungchin lal dam le na khan poimo na tak inei ni in kan sia khatiang deuh chi khan kan lalin na khir taka veya kan mamo ve cheni a hanti chu chuama naw than bi ka chuan chu lalpa ti dam le na tur chu ka u hian akolin ti na emni alo ti thuaya pasal tha ro tu ka chuan ani deuh ber mai pasal tha remiti chuan kan khuwa min zui hola indu ani phe chuan kan khuwa intan huna om rengania kan lalpa phe chuan ka khuwa aron bel du ni chuan ram huala ka siamang ati nge kha a hantia chuama chuan ngoi te u kan khuwa hian ka hlim tok view mai zui chau chu du view mai la tuna chuan ka thei ri lawang alo ti ve thunga pasal tha ro tu ka chuan thitam fe mai hi phorin kha he hilal pan ita turamin kentirani ti in chuama chu pek a hantuma chuama chuan changfel fal hian lal chuan lei thei ka ni emo ti em ni khatiang thil kha enga tan ma ka tilo chuan hei hi ro in khuwa chu karon pan hau lawang ati ta mak mai chuama te unaw hian ro hlu manga in lei hi a huatin an huani ber mai a chan po mongkon an pan ma hian dab zar khuwa omin apa hi pasal thania anu hi an khonula mel tha thina ni bok chuama pa nen anin ngai zon lai hian an upa fapa in alo mel du ve boxia chuama pa nen anin nei ta si chu ayan liam mai thei ta tlat lo chuama te nau pangber than sema pian nu loka aparam kal chu tu te emo hian an thata ti chuan upa fapa chuan chuama nu chu aron be sei thale ta chuama nu la chuan ka fa te hi ka tul pui don alo ti mi mai sia upa fapa thin rim chuan eng tin tin emo lal ton lung o in khuwa tangin a no chu atira khuwa tangan chuak tur chu an thenom pa ne na tangin chuama nu chuan a pasal thi chan dik tak chu a theta ni upa fapa khan chuama pa thian te ro hlu mangalo tham lung o in asa chang lai an lo ka phlum hi lo nia ril runa takin dab zar chu chu asanin mongkon hi an ron pan ta ni chuama ten tlang wal chho ta ka chuan anu hian chung thu chu afa te a hril ve ta veka heta tang hian ro hlu manga in tham le thlem vel hi an ho em ringot mai ani pasal tha ro tu ka te tan po chu tianga chuama berin thu to pasiam tak mi sia chuan soitur dang vak om heklo ruam man na dang an siam mai ngai don ta ni chuero an tan le an kho tan ngei po thil poi a thleng angem ti soi har sa takanita pasal tha nia hruai lui chu a har viu don tian ria chu wangin ama karna tur kong dap mai an tum ta ni pasal tha ro tu ka ten chuama te nan chua san nu loka chuan pasal tha khar vunga ron lut vele ngalin chuama nena kha anni kha tu tengen nia an mel an lom lo mel hle mai boxia ati ngal mai renga chuama chuan eng kim chu lo hril ve in pasal tha khar vunga chu angoi ta wang mai muang chang ron hoi chuakin chuama phim khurde wangai do na ni mel ruam man na dangan siam ngai in karing a han ti chara chuama po alo bu ve ngat mai pasal tha khar vunga po chuan lal hne na po athu phunga hril ve a that karing a han ti le a chuama chuan nie tito i han hrilang miang ti nan in zui chuak ta lalin an thlen chuan lal le upa te po an lo thu thapa lal ke ranga chuan khai kan pasal tha te la ni cheu chuan enge in du ve tak mial lo ti in chuama chuan pasal tha khar vunga chu a han mela pasal tha khar vunga chuan anau hian soi turin ati ti hrathiamin a lalpa kan khual te chung chang khania a han tia lal le upa te chuan an beng an do ngal thap mai lal ke ranga chuan han soi zom thuite alo ti thuaya pasal tha khar vunga chuan lalpa i hria anga hei
Chua ma wanga lung chin lal nan na adam tak dai dan kha a han ti chuan lal ke sanga po alo bu ngat mai soizom lein kan khual te hian khami chung chang kha an hriat awanga kan khua po ron dai lut anni chua ma hi an khua pan turin an thlem na samaya pem tur hial poin an thlem ani ro hlu enge mozat pek an tum nuwa chua ma hian zuya tum lo thu alo hrilta an thu hriat kha na tilom lo viu ni in ka hria ruam man na enge mo an siam ngai karing dewani a hantia lal ke sanga chuan animo nia ke po an min menga khan thil thalo ti hrelo na ka hmuwa chu wangin taya te lo bi zui deuh turin ka hril nge ni alo ti fea upa zamana chuan ngoi te u kei thua ma wanga lung chin lal dam le dan kha chiangin ka hre ve mi alo mai a an soi chiang deuh te u alo tia pasal tha khar vunga chuan animo ti in engkim chu achin chuakin a soi ta veka a soi zo chuan upa zamana chu ngoi vungin chu tiang ani chuan thua ma hi mi hlu takani ti na nia kan khual te po hian engkong emo tala hruai lui dan an ngai tu nge in karinge enga min ron chu pui ngot mai ni nui deuh a hau chungin a hantia thua ma chuan in thla hrun hmel takin lalpa keima wanga buena kan to hi ka du lova chu wangin kan u nawin kan lo ma chon mai ange a hantia lal ke sanga chuan e khai in thla hrun na tur chi ni lo chu he khomi tu te po hi buena an nei chuan chu mong kon kho buena ni thuama hadam takin omro alo ti ve thunga thuama polo melkher mai sang ru mata thian ho po apa in titura atuk sak chu ti lotlin ngai tumin an khual ta chu an hlat san lo ti thayani ma se khual ta tanarin hlel turin an om haulo an thlenin ten hriat hnuah sang ru ma chuan an thlen na chu apa hne na hril turin zatlora atir ngala khual ho thlen na mu thei tok vela an thu ve thap maya sang ru ma chuan an khual te mit menga chuan enge moti tuman nei ani ti a hra thiam ve zanria bar alo hun chuan sang ru ma chuan a thian te chu ina ho ula zanria nei zo in ron kal le thoi don nia in ron thlen huna zanria ei turin ka ho ve chawang ati mak mai ani ami en thak te hi chu atum lo hle ati a chiang view ome than porale sang thianga poin zanri ei turin in laman pan ngala zatlora po lalina tangaron let le to in sang ru ma chu a thut pui veran maya sang ru ma chu ama chawa kalsan atum bi tlatlo sang thianga ka ti hibung masa sang thianga ka ti toin ka ria kalo thengil palani kalam dana in an lo chuan in lom lo le palange reilu tuklova than porale sang thianga po ron lang le thuain sang ru ma chuan khoya po local se zui zelang cheu an thu soi po hriat kan tum turani tin a thian te chu zanri ei ve turin akal san ve taria sang ru man ina thlen chuan an lo la ngak thap maya anu sui thang raipur lu to po chuan taya ivaleng rei ve zanria bar hun te hi hriat turasin lo ti in sang ru ma chuan mi pa in kan ti tur kan ti laklo chuan zanria bar hun ti vel mai te chu holutuk a hantia a pi sang pui chuan eng chu ti cheumo lo ti in anui var maya sang ru ma chuan apa chu melin kapa ka thian ten tu na hian an lain thameka ke po zanria kan ei kham hian ka kal vele ngala a hantia ke sanga chuan nui sak pa hian ole mi pa fa chuan kan ko vata chu hlen chu nge turani alo ti ve boka zanrian bar kham chuan a thian te omna lama chuan ko chuak vele ngalin a thian te bula thlen nu rei vak lova an khual te po an thlen in atanga lo chuakin an hnung dewa an zui ve ta an mi zui ta chuan kot chuala man pan tatlat sang ru ma chuan tlan khalang ti in naupang har ti taka an khuale a che vel chuan bel boka an mi zui ta hmu mi lo tur chuan an tlan pela kot chualung do kianga an biruta farmai ni ho po churon kal zelin lung do an thlen chuan an dinga pasal tharo tu ka chuan zanlaya
kan mi du te na khan kan lu tanga anu min kan tum don ani kan min thailo po in afa te kan tha mai tur thu in kan wawanga min zui em a han tia anaw te chu an pompui chi alo nge ni an ngoi thap mai pakhat hian ngoi te pasal tha chu tiang chuan chet sual pala hlo om lutuk ho angin langila kan mi du ber fe turemo ram chuak turemo lo changila kan hruai lui thei mai jok long mo alo ti thunga pasal tha tu ka chuan ole engpo ni se anu chu min kan tum ma sa hrim hrim turani a han ti le rama ruam man na siam mai dan an thiam lo ni pera ro hlu manga som chu mai thei an in rina wang khan ruam man na engma dang te chiam an lo nei sa box si lofa pakhat chuan anu hiru chuakila ti chuan tu emo hian anu nungdama la du ni chuan min zui anga yang ti hrilela min zui du mai long mo aron ti vele a pasal tharo tu ka chuan chu po chu thil ti thei kong om zinga mi ani engpo ni se tlangwalan nia nula po an rim venga yanga thun muan ar khuan hun nu dewa an in kha kan pan le phot don ni ti chuan atla chopin set lak dan chu a om mayang tin thu to pa siam ta sang ru ma te thian ho po chu an thu hriat thlen turin an kal na nga ya bok chuan let le ngal par parin lalin an han thlenga ko chua lung do kianga an khual te thu soi an han soi chong zo chu lal ke sanga chu ding ngal phatin tlang au pa chu valu pa le pasal tha te aruk dewalal in lam ron pan vek turin a ko tira pasal tha le valu pa te an ron thlen chuan an khual te chung chang le an thil tum a han soi zo chu an thum ngal hak maya khum pora chuan than ngal vekang ron ti chuak phongin ameng rum ul mai le ngala valu pa de nga chuan ati hian tiang umia kele pora ta thian thum hi thua ma te na chuan kan lo omanga midang te chu kan thom hre pha in rem changa in om mai don nia tuma chualo thang a han tia pasal tha khar funga chuan ke point zinga chun kalo om venge alo ti thuaya nialna emo rodna dang emo a om tak lo fa chuan valu pa de nga ho chuan thua ma te in lam chu an pan ta ni thua ma te nan thlen chuan thua manu pizza choni chuan makti mel deuh tak hian heu kan pasal tha te chu engen du ve tak mela poisoi kan nei chu ani em lo mo lo ti thuain valu pa de nga chuan pichon kan poi engma soin nei lo tin thilom dan te chu a han hril zung zunga a soi zo chuan pichoni chu alung oilo hleti a hriat thei valu pa bok chuan ti hian in chung khoi molai a hian kan lo tom bo rianga an lo kal huna po pa ngai takin ilo bedon nia a han tia pichoni po alo bu ve ngat mai thut muan ara khuan tak al ala chuan an ni ho po chu khum pui lama an pil bo ta diaka rei po ni lo loilu rondil thoman hrenhala pichoni chuan lo lu to khai lo ti in pasal tha ro tu ka chu ron pen lu tin anaw te poin an ron zui fe poka pichoni chuan e khai nangnin ni mo engen du le lo ti in pasal tha ro tu ka chuan engemo han soi pui lok che kan du dewa dam da phian han tia pichoni chuan ani mo eng thil nge ke ni te lul min soi puin du chu han soi ta cheu tin thun mun a han siam thasat sata pasal tha ro tu ka chuan hei ifa pa hi mi hlutak mai ania chu chu kan lal hian a mu mai hau lova helaya tu kho kha hriat vak lova om ngot ai chuan kan khola maron pem ula kan lal du sakna dongin nuam satakin inom thei don ani a han ti char chara pichoni chuan ka fa pa hi midang te aya dang lambik ani hran lova chuti rualin in mi du sakna kalom hle mai ma se he khuwa hian kan hlim to ka kan mamo ang po kan nei ve thei zel riani chu wangin imi som na chu kapom lo ni mai te se a han tia pasal tha ro tu ka chuan han ngai tu chiang le te helaya mei thai bak bera om ngot ai chuan kan kholama mi te za ka ya om chu adana dang view long mo aron ti chu pichoni chuan chiang kel kola mel chungin
mei thai chu kan nge ya ma se bak ber tia soi tur ro kan ni san lo he khuwa hian mei thai bak ber tu ma an om lova mei thai te hian ngai sak kan lo in hetiang khuwa aya nuam hi mei thai tan aum to kher lova chu wangin chil peri seng thon mai zo kani tin ka fa te po hian he kho chua san hi an du don lo sim alo ti ta mak mai pasal tharo tu ka chuan ani mo ma se kan kutanangi om chuan ifa te chuan du than tur dang an nei don lo ni chu ti na naw te chu amit mei ngal safa pi choni chuan he khuwa tang hian tharuma min hruai chuat thei in ring reng amoni chu le tin hlau lo ti hriat tak hian amel ran maya pasal tharo tu ka chuan nui hak pa hian kan thenge thailo chu kan thredon lo tin anaw te lam hoi chuan a han bu ngata chuti lai tak chuan khumpui lama tang hian valu pa deng aron pen chuakin hei hi mong kon ku ani hi mi khualin an du anti rem kan ti lo fe aron ti tap mai pasal tharo tu ka te ho po meng ko kin an ham hai tlang de wania trong zai han cha mai na chang ria po anom lo valu pa deng a chau aron pen chuak puk men pasal tharo tu ka chu nui hakin e khai hei mei thai kan ti ngot cha ilo ngei bi khau lo ni don hi le hei wang hi ni mo khuwa chu asan ni lo du mi lo ani po hi kan hruai tel mai tur la nei chuan a han tia pi choni chu alung oi lo view na engma soi zui lem lo valu pa deng a chuan khaile a han ti tuara reilo te a kongka ron in nor tolin lalke shangale a pasal thate an ron pen lut ngala khumpui lama tangin porthanga te ho an ron suak zui ve boka pasal tharo tu ka te tan ti theyom talo lalke shanga chuan mong kon khuwa te hi pasal tha satlia barakhai mai thei kan nilo phuar ula ron nuk chu ro a han tia porthanga chuan e khai in tum kan han thul tir le ngot mai don sewani ka khongai hle mai chu ruam man nain siam na sato don te lu nen ma se ruam man na tham ral mai chang don ta sia o apoi e mai apoi vong tia a han nui su mai chu puk mun tlang wal ten an huat mel lom kher mai porthanga le sang vunga chuan phuar ngal molin an nor chuak ta dota lalin an thlen chuan lalke sanga chuan thip zetamel chung hian tharum manga ka khomi tu po hruai lui tum hi thina khop sual an in hriam a han tia puk mun tlangwal te chu an ngoi thap mai engen du ka ria in duin ron soi po thiang ma se tu ma hian kan du zong kan nei in kan ti hlotling vek thei kher lo ruam man na thalo in siam ma khan hei hi mong kon khuwa ni ngai tu chuak ma sa ula chu tun hi in thleng lo mai turania tuna chuan in ti tum kan hrevek to boka pakhat hian in kholamin pan wanganga in lal sa kholiana chuan a pasal thale tlangwal te hi nungdama ala du ni chuan thu pha choinan silai funga le se somin aron tlan theyang ti in hril don nia a han ti chu pasal tharo tu ka chuan in thil ti hi dik mi alowania aso kho kana viawang aron ti ve thuaya khum pora chuan aso main kan nuai simit vek cheunga ti nia lo ti hlukin amel tur khui maya lalke shanga chuan kasoyang khan ti turania ripalo vakhungula tlangwal panga velin veng tla tose ti in athut mun apan santa mi mayani atu khualo war chuan puk mun tlangwal pakhat chu chem hum tirin faisa tlem nen an kholaman pantir tafang wanga kara zan thuman ria nu tlai lam niliam don ruaya khuwa chu in pallutin lal ina pan ngala lal sa kholiana hne na mong kon lal thu ken tir a han soi zo chu ading luaya mai chuan mong kon kho ho chuan an ti lo tap turan ti ni chu ka pasal thale tlangwal te tlan na chu an dong lo fanga ngen mu le thal fang an dong jok turani ti in a pasal thale valu pa te a khom ngala ralan rel ta chu chuk maya pasal tha nei la ya chuan lalpa kan nor ma in kan pasal thale tlangwal te tlan chu ma sak phu chu a thalo mo a han tia lal sa kholiana chuan enga mo kan tlan ma sakang an thil phut kan pek ma sak chuan
silai fung kan nei tlem duak dona sin lo ti in alung oi lo na samai pasal thal nei la ya vek chuan kan lakir le vek don thualo an kuta kan mi ten om tlat chuan kan tan du thala chet arem don tlat lo alo ti ve tlat mai si lalsa kholiana chu han ngoi vung vungin chuta ole chutiang chu ni phot mai ro se ati ve ta nge nge an tlangwal tlan tu turte rualin tlangwal za thum le pasal tha te an kal ve nga langa an tlangwal te an tlan chuan nuwa mong kon kho hup tura cha chuang ngal turin ruwa manna an siam ta ni lal ke sanga chuan ni tin lal in hnung zol rem laya afa te ho chunun chan azir tir ta si amaya ni ho po pasal tha thisen kai thieu an ni poka an kumbi alatle main man son chak view mai abikin sang ruma cherang lutuk le che zei lutuk chu ke sang apo in makati deu thina ni an thamil tok zelin zirtir na chu akal pui zela ninga liam meu chuan an thil zir chu an bel thokhat view to nau pangti taka than pora chu abuai thlak tran tatlat an thil zir man suwa chin achak chuan arual pui nau pang ti buai a ching tran view maya apala chuan mi pafa hi chuan rual pui te hi sual chu avek mai tur mani aya u deu te hi sual fawila athale zual ati mi azel mai boxia hemi te pa fa hi zo mi thataka anin sual wangti po lau om takani zok ome puk mun tlangwal pakhat antir ho atang po in ni aliam le tanual mai valu pathara chonbi ka hova sang ru mata thian ho luikal tur chuan se enge mozat kai chunga an kholam pan mi pangan huwa sang ru ma chuan pabik in mutir lafangu atia wangin valu pa ho chuan nimkara an lo birua an pel hnu chuan an tumram lam panin an kal le ta ni an luikal na tur hi ahlat ve de wa wangin an kal sau maya choma chan ve don an kal hnu chuan an kal tum na po an nai to hle sang ru ma chuan chu in shavem a hantia a thian te chun ngoi thap maya valu pa bi ka chuan ruma engthil ngai hriat a hantia sang ru ma chuan mi tam deuh thomani helama hian ti in apeng ngala I helovin an zui ve mai boka thui fen kal hnu chuan an thlang ruama tlangwal ral thuam hum thanem tak chu an muta valu pa bi ka chuan chehiau tu te ngen ngai ruma kholama tlan kir wang ula in thil mu hilal nena in hril don nia kein kalo bi zuyange a hantia sang ruma chuan pabik nangma chuan a hlau omang kalo zui vengche thanate hi kir mai ro se alo ti chu valu pa bi ka po chuan makati email kher mai than pora chuan ho per masa photangu min phom chung lo e mai lo ti in zatlora poin alo pompui hle ti hriat takhian ni e alo ti ve supa sang thianga chuan tiru rumale pabi ka chu lo om se ikir vat zokangu lo ti ve in valu pa bi ka poin ni e kal thuai kha athaber song ho son kan khuaru nan tum ni nge na langa nang ni pasal tha te kuta kan kho him na chu ain ngata ni ti shereng ula kal wang ro le chuan kallama kan mi to te kha lal ina in lanang manani chuan an hriat lain engma soi suang cheu a hantia than porate po an kova thil poimo tak ain ngatti an hriat thiam ta ka chuan man mo takin kholam pan chuan an let tawang wanga valu pa bi kale sang ru ma poin film kur takin an mi mu te chu an nai tanta chunen lai ani poka film kur po ngai hle valu pa bi ka chuan sang ru ma che zia chu makati ani thasik voisom em po la chir liam lo chuti taka zeya ram nuaya a han kho sa thei mai chu makti lo chi po ni hek lo le na thela han ra te chuan thoma chu a hau lova amala chu ameng film ka maya amit mudum hual pokual rai mai po chu alang fia sat ni inala an mi en thak te chu an muang view ni ngai turani thompon dim te chiam lo nailu tuk ngam ani lo awang chuan an bi na tang chuan thli bengin azir view lo chuan an thu soi po a hriat thei meu lo
sang ruma chuan uluk takin abenga handoa abeng thalutuk chuan an thu soitam then khat chu asha thei tamai renga pabik zanin zanlaya kan khua ron lu chilan tumani chu a hantia valu pabik chuan isha theiam ni loti hain o sha theye a loti mai sia valu pabik chuan anaw hruai chu makati tu to maya engtin tak ron selian zelang chemo atiru rau to than porate po an valu pa in pasal tha ati khan ati phur viu ni te che kang chu so lovin an kalve sau mai an rual puite aya an dang lambik na po lo lang zelin chaule ha soi hau lo hian an kalpar parmaya ko chuan thlen chuan ni po a her boy to an ha lutuk chu han thu chol wangin an ha dam hnu chuan kho chung lampanin an kal leta kho chung an dai lu tran chiatia kallama an mi hmu tele an mi hren te ron in zui dam chuan hmuwa amel po mel thamang lo hian an kalpela lalin laman panding nala lalin an thlen chuan lut ngalin than pora chuan kapa ral tam tak kan hu pabi kale ruman an la en thamek tuna zu bo ngalangu a han ti chu lalu pa te chuan makti mel takin engtin mo thana han soi chiang te lalke sanga chuan han tin than pora tong le ma chuan sang thianga chuan lalpa ke man kan soyange tin fel fak hian an thil mu zong le an valu pa in chin hril tura aron tir ho tak thu te a han soita lalke sanga chuan karin ruk ang chi amo tin tlang au pa chu valu pa le pasal tha te a ko tir ta ngala than pora te ho thu soya wang chuan sui thang le sang pui chuan ru ma chu an ngai tu a kher mai sui thang phei chu anaw pai a ram to bok nen sang ruma angai tu lu tuk chu a thole hal thin sang pui chuan lo tha thiamin chemi lau thong lu tuk chu eng em an tilofang tin han nem ve bok ma se ama ngei po chuan angai tu lu tuk chu om ngai na a helo lek chu ani ve tho sia chun zom zel tur